thon thua chuan hnah khawrin mu lek a hring tih a awm a mu lek savai sava that che tak ani vain hnah khawr sava bulah a va tui thin a tichuan hnah khawr sava chuan ama tui emaw tiin a up keu a a tawpah chuan mu lek sava chuan amah up keu amah enkawl tu hnah khawr sava chu a ei ta thin ani.